ole ma bia ka thon thu da khom channel chuanin chibai kan ron buk masale vek cheu ani pial ral kongkhar pasal tha tai te a bung som thum le palina ziak tu arti hauzel tai te chuan tlanga le au chingi te chu han enin kuching thian patlang tai te ngei kha ka ni a han ti mai chu le an wa han meng phok te lul ngai em zamang ala in athu sai chu hrethiam ve heklo alo hoi a ve na samai boka chingi chuan oi chi si lo chuan a han ding hluaya tlang ala dang lo tai te choron nai ngal ruakin ma se a mel le pumru ala chuan ni thein a rebok si lo ngori la makati em maya ari ngam chi a box si lo an ril ru awahan boi tlang te re ngai em chuta tai te chu han nui hakin ole thilom zia kan soi chiang nge a han tia an ni ho po chuan an mit po khap phal to lo le tai te thu soi chu hria chian lo lawa tho thangam meu lo chuan an lo thlek thapa bengla an lo chingun na sakhera mai zamang ala ahoi ana sale zuala chingi chu enge thilom zia tia lo zot ve chenin chingi chuan a han hril fia le ria chuta azet zong makati ve nang yange amak ti berbera tangin tai te chu abi chiang kherra mai poi tong chuan ani theilo engtin nge tai te ani theite lulang a han ti ve suapa oi zong harsa an ti tlang hle ani ma se atong kau chele au phoi le au ria chuan tai te zong ang hle mai loisi oi ngam chi si lo chuan an om renga tai te soi fia na chuan ngak ta thap mai le chuta tai te po chuan ngun thluk fe a han soi tanin khatia ka kal ta zel kha nguri te khuwa ka kalpel nuwa kal zelin se khum khuwa ka thleng hlola kalorin lok ang che chuan thang lian ni chu chong dinga chuan alo huai nge mai renga ma se khomi puite chunga ero engma thlentir lovin adu ber alak thei maya wang chuan engtilo chuan aliam sui tamai ani ome keipo kalzel chu du viau maila chu khuwa chuan ka chol ria an kho hnai vai loka chuan si puya oma chu si pui chu tumpang chalin aron do thin ti thu an hre bok ne fa wang bo ruak tan tir kho theng thonuam taka chuan an pasal tha te chuan va bai an rela ti tak te amin som ve awang le an in hnial na sat em awang chuan kalve karem ti ta sele le tumpang hi thil thu munania sele hi an chal tak nu hian tla rangin chu tumpang an ti mai thin ti pol an omlain tumpang chu a rang hlakani ti pol an omboka ati lai chuan tlanga le chingi te chuan a eng chu soi tum ni angmo ti in ngun thluk em chuan an lo ngai thla khiau renga ama la athu takin a soi tuina samai bok ne zamanga la in hrethiam uk si lo chuan alo ngai thla uluk ve na samai boka keila in ka hre chiang na samai sia ma se ka soi ve du der mai si lo ne kan chuak tange ya si puya chuan zan thum kan riana ka chang chuak ta rama ka thluk ta ka chuan kan han bel chianga tumpang chal ngei mai chu lo ni in an ni ho po chuan an han bi chiang hloma in hnial na atop thei chuang si lo chuta ke chuan ole kan hrilang cheu ka ti lai chuan pakhat hian ani tumpang ni ta se ano te le anu te hi kan wa mungai si lo ve aron ti chuan ole tumpang hi lu seiram wal chunga hian an che ngai lova a chal to chin mani atla hang chin chau hi wak chuakin an wak zau em thunga chung chu an ron tla lut ve chawani mun rem le zol phai ko ma kho sa thin an nia chu wang chuan a chal chau lo chu lu seiram wal chunga hian mu tur pon om ngai lovani ram sial le sele hi ero thumun an nia sial ang chia ma ni se sial aya lian dai an nia wangin
upa ten sial ni si lo soinan le an mangta se le an ti pha ta ni an ki po azar thui viau ngai lova se ki ang che hian amum thin eng tiang po in chalma se a phek ngai lo tumpang ero an pian phung po sial nen adang lam daya an mum tung bi ka an khan po asa ngai lo hey in muang hian an ki po a phekin akwal rui thina a chuar tup thina ni hemi chuarna salutuk to hi a chal tak meu upa ten aki chuara vamur le bakte an loi hut thin an lo ti kha ni kan ti chuan an chiang hlom te asin ati tadai mai chu tlanga chuan a hnung zanga chuan aron tum oka ani la atlan chethung chingi le nguri la in an lo bo thuve bok nen an in buan hi ani ta hot maya arem lai a chuan an tum oka ole atoke ti in an nui na sakhera mai an chan lo khana a chhuwa pui chiang hle ani chutia hlimzet mai le in po box sia an han in fiam set mai chu an hlimin ahma loka an lungai ta na te po an thei ngil chiang khera mai zamanga la in engma hrethiam ve hek su le meilo chom tha sutin ama to ka chuti takan hlim chu hlim om tura nga in alo khive vura mani thut na lama an han thut fel le ta ka chuan chingi chuan sanga nga po chu a han hril chhong ve le a ani po chu anui za ve in ama chuan anui ve huk reng mai han soi wat te ti in tai te chu an nor chen renga tai te chuan o kha ka soi to khamole in chiang to bokem han ti in an han nui le ria chuta ole tuna kan soi to tak ange o a han tia han soi tan ngalin ni e sei pui lam chin hriat ka du awang chuan ka kal le ta ngala ti in trial pui chan chinero a soi lang hau chuang lo ka be sei ange in sei pui khwa po chu ka in pal theng ve tamaya an khwa chu ka bi thazui ta mi then khat chu kho chunga wathatin mi somvel chu ka that manang lo zo hun bor ni to in an ral ti em maya hun rem chang nei nan ka han rial hleka chu ti chung chuan ka tom na pu chu hun ka nei em awangin ka fang chiange ka tia alo makin alo ro pui em maya pu kwala atamin ka zo fu tak pakhat chu zo chuangei tumin ka bei tangat ngat maya zo po har sa in ru ro po aom nual nge a ka tum na in a hne hrimale thuk tak ka lu nu chuan cho a baksa ringot te karinga chau po anadu kheramai chuale thei po ka in ring to me ulo nge a ma se kamumanga mi pakhat hian kaldan tur min hril hlau maya atop ka thlen chuan ka tuya hal to nen chulaya tuilo om chu ka in takngek maya kamut ron chuak zui ngalin kamu hil ta dera mai ni engchen nge kamut po ka hriat lo lai chuan ka har le ta chu pu ka chuan hei milulak chem hi mu in kalata ka chuale don chuan ka tak salo dang lam ta vek hi ka hre thiam tan ve chawa makpo ka ti tak zetani mak deuh main pu ka chua sana kholam kawa bi le meu chuan buan lo seng tan der to chu ni in kha pu ka khan ka lo mu hil rei hle ani melani ti chuan kho chunga thlengin tu man min hre to hau lo ti ka hria tin siding pui te u naw alak chua dan le phuba alak dan te chu asoi soi ngala thang liani thi dan te fa alo choi to dan te engkim mai chu hrilin tu man min hre to hau lova siding pui te u naw po chu in hria tir lovin sai khum kholal pa hne na ka om tir tangota ti in engkim han hril ta ka chuan anni ho po chuan an oi ve theita an va han hlim te reng ngai em vele an kwa nok maya tlanga phei chuan a han nem noka an hlim na sangin thi nu tho le tluk hialin tai te chu an lom hial mai nguri la in khatia lo in ten troi tir po kha a in chir lovin atlei rol tira ta mi in enga ngai lo ma se
alo ngai nat ruk to awang chuan a hlim zawk ni hialin a in hria ani chuta tai te chuan enge bu te in lo seng zo to em ka tum ai da in ka wa thang rei talua devani ma se hei ka dang lam ta dai mai hi anuam nge a hreom ti po ka hre thiam chia wa lo top mai a han tia an ni hovera chuan min bum hne ngang zong ani hi mo i trong le chet phungero i ang kan ti in ma se i mel le pian phunga zong leile van ani hotalom a that zong na chen po a omang chu i tan kong rang ranga po chet lak ti sam tu ni na chen anei nge yang tlanga chuan a lo ti thuaya bu po a seng ngot zong kan zo ve hlom toy ma se a chil lam chu nang bu chil chaka kan lo ngak che ani hi nui var chung chuan a han ti le an hlim zia chu soi chua thiam rual ani love zante alo rei ta ka chuan zamanga le tlanga po chu an trin ve taria chutia an ni an ho ta nu chuan chingi po chuan om ngai na reng a helo arukin a thin lunga nui ver reng ani bermai mut po a chuak nek love ti in engtin nge mut na kan siamang nguri nen hian kan mudun mai don em ni a han ti zom zata a khumla azim na samai si tai te chuan ka khuma khan mu mai ro se ke chu chuata kamu mai aniang chu ti in mutzai an rel ta a tu ka chuan ma veravora fe chuakin nguri la lo om ha dam ri ro an ti la in du bi khek su le akal lui ve tlata bu po arin ai takin an lo nga hle mai fasuara chil ngal zel lova an bun khoma wang chuan an nei zat ero ala hria thei lova tlanga nen chuan in lom zui ngal satin zamanga po chuan aron pui ve le a tai te hne na chuan i chan chin po kapa ka hril to tai te ngei po churon leng ve te se ati chekha a han ti chuan tai te chuan e khai ani takmo kan beng hong lo thin te zan ina karon le nge yang a han tia kha le chen thang bo le a thi nge adam ti po riat lo chu tia ron ho ta chu lal nen thlen wat zong ati tu reng ani ma se an hlim le lom luata an lo mang hil dera mai ani mei chia le zamanga te chuan ron thiarin tlanga le tai te chuan an lo chila an chil chak boka a thiar tu ten an thiar ne mang lo chu ani bere choma chung lek po in chip zone an chil man der to nguri po tuna zet zong a thla muang to in alo ngai ruk em tai te bul nge ya a han khosa thei chu alom na po asang kher mai chu mai la ni lo nu panun thlengin an lo tem dun der to le ngal ve nen aril ru chuan ata nei ru riau to ani sai khum lal le upa te po chuan han soi nak thin ma se chet lak mai theila ani bik si lo lal pa chuan eng po ni se bu seng te han zo fel te ila ka ho nge ya vakal chil rup mai ni ka du ni a han ti chuan lal nu po chuan ni ka ngai tua to te ania kan khria tatlain duangin kan che har to kalo ti ve mai zo ka mani tu ngat zong thi sen zom lo te kianga om ti reng chu ka ngai ngam ngang lovani alo ti ve sata upa ho po chuan ni tlangwal ho po hruai deuh dua tha in ka hria amai ro chu hun han ngak deuh phot ila lo ti ve hlomin kal chua chu an chak tak zet to buaina an to pal thula tlangwal kal thahnem deuh se an du ani tuna zong chuak mai thei an la ni ri lo bok ne an lo sep ro tui to hle hlom mai ama an fanu an chel thei to lo wangin anun hial achan ani tuna afa le zel chu chan lo an tum to lo chiang hle ani tuna chuan tai te le tlanga po an in kop le chot to ring hel deuh si le oi tho bok si chuan tlanga po aum rei hle mai afia theina anga te chuan a han fia ve thin boka poi tong la ni se alo thiam zel bok si ne
chu ta chung pui nu loi ve to mai karil ru ve ta deve kati nang la i thang bo rei bok net ka tum dan taka fa wang lai palai tir kaloril ru lain nang ber iom bok si lova mani ngota thulo vo thu ka he bok si a i lo ho hun ka lo ngak ta ngota ni hi a han ti chuan tai te chuan a thang tang chu ni e niangi zong a felin a mel la a thana ro e min lo nga khera ngai ran chuang hlei ne mo ka chu sak don che ti na la ni hlei lo chuan a han ti chu tlanga chuan nang hi chu o ti in a hnunga bena han tum chu an han in le ria chu ta me uzong tlanga po chuan tai te ani ti chu chiang to hle in a reveta chung pui nu loya tum thu a hila a minga soider si lo tai te an niang i ming aron soi chat thei mai kha engkima hretlat ti in angai po angam ve ta thlape zan lama po niang i te ru na loin an hlim dar hle maya tai te lo dang lam ta dai chuan thon thu anga in a soila an soina sakhera mai khua akha ne boka thu dang reng aleng ri lo ani ber mai an lalpa berla in alomin a soi tui berbera atang bok ne an pasal tha chu an ngai sana zual kher mai chumi zan po chuan niang ite chung ko po chuan zo na an nga in chan sen po vani su le an limin nuam po an ti te ngori la chuan a hau de bur maya atilang titi hial thin mai ma se tai te chuan hre thiam takin adom thiam hle a ma se tum khat ma aten troi sui le ta reng lo a du le tum lok wang reng po ni lovin a thang na lama a chena sa to bok ne tum lo dewa chung pui nu loi chu a hlawani tu na zong bu po an chil zo fel to bu zema an khung fel vek to ne tai te po chuan tu ha zon lai an thar ve a zamanga puina ani ziala a he ve boka lom thu po a soi ngun mal kher mai tu khat chu tai te chu ma taka thovin chingi le nguri po an la tho chuak lova thla asik bok nen mut rei viau chu har sa ati in me nun thuaya chu ta zong nguri te pani po chu ron tho chuak sui ve main jing tui chu in nguri chu atlan liam sui ngala chingi ero in arab chunga bu hak chu han lok thla in sum mun lama chuan a choi chuak sui ngal sata aril ru te chuan ngurin tai te a be se ru dan te po chu a he thiamin dik tak chuan a khonga in an kho hluya po khan nguri hi chuan tai te kha a musit ve hau lo ni khan a he thina ma se lo in rol ve ero atum hau lo ama tai te du thlan na ada mi mai ni ma se zamanga chuan palai ron tira tum thu a hril ngun to hle maya ama ero chu tai te ron thlen hlim vut a palai tir song ti in alo nar veri ani tuna chuan hun po tlemin a her liam vele ta het boka palai ron tira tum thu chu kam thot le to in chingi po chuan a hnial du ta bik lova chu tia tai te an meilum ai lai chuan putriala le pudo thanga an ron lut lolmai tai te chuan e khai ron leng to khai tin meilum lam chu alo ko mu thuaya anni pani po chu tapa chuan ron in hung ve ngalin enge ni ve te tlat chu ni in va ma ther ve mo tai te chuan a han tia putriala zok chuan ni e i chu ma nan tumin kan ron ma dewani hi mo hei nang ni po kan khua hian in het ve ta viau ni in kan lo ngai tharoka tlang takin han soi tamai la thil han pe hel kwal chiam hi ka thiam chi lo bok ne a han ti chuan tai te po chuan adikalom ke ni nau pang mai tan phei chuan thu han vei vir kwal deuh te la kan thiam ve lo tlang takin min han kam thot thuai teu khai a han ti ve ta ka chuan putriala bok chuan ole nang ngei po in I hai bikin kan ring lova
kan lal fa pa zamanga hian iu chingi hi chung pui nuwa loi adu riau maya kan lal pa in nang ni za tuar chak dewa min valen sakngot mai teu khai ti in min ron tir ve roi mai zong ani hi mo a han ti chuan an in du ton ti la hai thu cheng su le tai te chuan chu ti lam te dai alo ni mo ka var he thiam ve chi alo ve mo ni e kan lal fa pa me vin chu tianga ke ni te lul min ron ngai ven te ani zongin kan tan chuan nar phal chi rual la ni lo chuan le ma se chung le khat te po kan lo hril ve anga kan lo soitlang ve aniang chu mole ani me uzong nar thu wa cheng su khai a han ti chuan chingi po chuan sum huna tang chuan alo ngai thave khiau renga tai te chu puitlinga ti in alo nui var mai chu ti lai chuan nguri tui choi po chu lo thleng ve che in chingi chuan aron sui lut nga la atui chu han chua sakin putriala chuan ole ni e kan be sei phau bakin kam tha kan donga kan lom viawania beng tharin kan ron ngai chang le don cheunia min lo man mo pui ve deu ta ula kan zamanga poin mania mut ngot zong aning ve ta deu po ni famyang eng po ni se kan watrin ve photange ti in an tho ta trai a tai te po chuan ni e ka he thiam alom ke ni po aman mo thei ang berin kan lo in ron khom don nia a han tia an ni po chu an chuak sui ve ta nga la palai te an chua fel tang nu deuh chuan chingi le nguri po an bu deng chu an zo fel ve ta boka tai te po khoi dang chuak lo chuan tapa chuan meilum ai pa in angai tu ana alo kom venga chingi te pani anon lu ta ka chuan au chingi chu azak ve deuh nge ni anui ra renga ma se tai tia ero in engma asoi du chuang haulo tai tia le tlanga bu che ka rialu antuma wang chuan tu thuan po chu bar ma antumin an in pe ma hle a choyan siam lai chuan tai tia chuan kha tukin chu palai mel kan mu ve tareng mai chu ani a nu le pa te an ngai omin ke ni ang kumbi tlem tan phei chuan lo chon dan thia ma har hle mai amai ro chu kan ni ve roi mai niang chu eng po ni se iril ruput mang dik takin soi mai la hei tlangaya po in zui rei ve ta tho bok nen thu dang te chiam om tura karwat lova ma se he khuwa kan nu le pa te ka patrial thanga te ero abula tanga engkim kan khria tir chu adikang eng po ni se keila ka man to don bok si lo nen engkim nang man lo soi pui ta mai la an ngai dan te po kan za thiam ve angayang rei kan thang lo tura ngai la kan ron ho huna lo leng le mai turin lo ti mai la atha ome a han ti chuan chingi po chuan ni e dik tak chuan beidon na khur thuk ta ka han om zongin min du sak tu le min ngai sak tu nia kan khriat te hi zong lo ngai nat ve te po a ol riawa zamanga poin engkima min chom dolin iom lo chung zong poin boilu tuk lovin kalo om ve thei pha boka ni e tlangin min ria kan kumbi la in hun ve khat to hle in min lan tir bok nen nang ka ngai tua che awange ro in ka he deuh thin ani a han tia tai te chuan e khai chu tiang tura ni love mi pa ka ni a hei thian patlanga po ti hian a khosak thei viau hi mo ka thei lo da big tur la om lo chuan kan hun tonin azir miau si alom le ti in tu thuan chu an bar kham sui ta a nguri chuan mani mai zongin i chek rei dange kalau ti sot ve tak che in karon pui ve mayang che a han ti chuan tai te chuan ni love in lama thing tua i lo faran in lo lak po a hlue ram lama zong zana te chuawa ka du thin don bok nen i hlawanga a boi thak so kang hun rei tak han be tur a om lem lo khamo min lo ngai tua hau su khai ti in anar deuh tlat thunga
tlanga chuan in phurbor luk chung chuan aron soma tai te po alo in pe ve to bok nen an chuak dun ta naka chumi ni chuan an thlam te chu han thom tha in bu pol la khomin thlam phui tha lo lai zong te chu an thua chuak veka chuata po chuan cha thataka pha in mut lum lo chu an hlau mel khera mai anila taka athasik hle to bok nen lum nuam taka mut thei na reng chu nuam taka om ve po an phu reng ani hre om taka hun mana ngai la in an tuar he na heklo pasal tha ti wanga hre om ngot tum reng big zong ani big lem love thlam thuam tha le chome ngai tu in bu po chumi ni chuan an ngai tu man lo chu ani bera an chek na mun tur lama po chek in sak alangai bok nen ti tur zong ala tam ngiang mai tlanga point sa zeizia a heto in tuna zong tai tia om lo chung point lal sa hle tamber ani hial ome khonge i salak sa ka ei nem taboka tun tum chu keima kan cho ve thungange ti in a chok ve ta thara ngal rual an la tam bok nen a hu phur te chiam lem hran lo tuna zong poi rama om le khosa an ni to boka rum po an zial ve ngau zela lu sei zinga riak mo yang in ria run an vai kha ania mani nam pui te zinga ma hum ngam tu nei lo kha poi la lin alo khonga ya alo humania chu wang chuan kan namani e chu an ti bi khau lova an ti danero zom sak an tum ve le ani ral khata tanga an lo hria dan angot la an lo ni hau lova nam fel tak le mi khongai nanga tak mai ni in nun rong anga an hriat la khwal thu thang mai ani a an felin za ngai na te khongai na te la an sang hle ti an chen chil che chuan an mu chiang em to mai ni ma se nam huai sen an ni a an lei do te hne lovero an du ngai hau lova an khua le mi puitan an nun na hlan an hre hau lo bok ti te po an chiang to khera mai tlanga chome zong po chu a hlo tlingin ngal rual tong fu in alien pol tak sum nga zet tur chu ron honin an chan ngal thuaya tuna zong chome ngai tua le an ngai to hau om love an ria chung zong po in an phang hau lovang zan ria te an pe fel nu chuan sa tere pa chuan meiluma chuan an tap dun chota an in ngai ziala tongka soilovin atak ngeya lan tirin thinlung takin an hlim veng to mai ni ti dun borin tlanga chuan har sat na han pa a om lem lo zongin bu chek zo hi chuan palai tir ve to mai ka du ani enge mo ingai dan ni le a han ti chuan tai te chuan a tha khop alom ni e mi pa hi zong kan tal hovin ko pui tel lo zongin kan moi ne viau zel maya khoya po lu se an ni emo poi an ni emo mei thai a in parol zong an khosak a holam zel zong ani hi mo chu wang chuan kumbia po no pang chia kan ni to lova ko pui nei po tha ka ti pui khop mai che niangi te chung kwala mi hlun an ni a vuale wang la an nga bok ne an sen fak om hle in ka hiania itan po atha hle ang mela pheizong i phu lo tak ka zetin ka hia nui hak pa chuan a han tia tlanga chuan mai che chuan le min phu lo hle in ka lo hre zo ka sin an khon bol fanu nei thangi te sok ka lo ngai ven zok lovani ani so anaw tam tle lian tha in a mel la athana ro e min han du don te lul veinen a han ti ve a an nui dun na sangyang mai chuta tai te chuan ani le voyeng za nge niangi hi iten troi to reng a han tia tlanga chuan a khai chung te chu soi fe thamaniang chu mole ka chu pui nu tur tho ti in ka lo dim te chiam lem hleinem ngoi te taka lu sei te angin nula zen an uar ve lo na in thing phur puero an nuam via vania
nuôi hắc chung chuan an ti zuwa tu na meu zong po la po in min sai chu soi lo min za ngot tong chu mole a han ti zui zata tai te po chu anui hak reng mai chu ta tlanga chuan nang la in aum zia tak la ila var po phom der si lo a han ti phei chuan tai te chu anui za in aruk tak chuan mi pa hi chu kan heti mai hi zonga ni hlom hi mo mei che hola kala thiang hlim varania ti lo reng an om hek om si lo ti in an hlim dun khera mai kha nguri po iron huai thui na samai sia dua in khua nai iti hial zok lo mo tlangan a han ti le chuan akhai mai thina chutin a nai po ka nai hau lovania mei cherim hi ka ti hlei thei meu lovani tai te chuan han ti in tlanga chuan mai che hian mei chela ka i hlei zia hi ka hreve ka sin ti in an nui dun kia zan rei to lama chuan an mu ve ta rama trial pui thom le rimpo chu a hrefo na in midang an rit na ya riak ve an oma wang chuan a ko du lem chuang ri lova zan lama an mun nuero chuan an thlam nueron bel ti ero a hai chuang haulo an bu chek chu an tangin an tlam em hlira chek an nia an taksa a ha in thei top tak mewa tang an ni bok nen zan lama po an mut na alum nuam bok sia an mutui thin kher mai ma se satui hang hopin sa hlir ring an ni boka chu chuan a chan hle tho mai ani ni tampo an chek ma chuan an chek zo ti ta reng maya in lama palai thil velin a huak tun mai boksi an man moru em bokatin ani midang pui po chu tha an ti viau lain ti tur an ne wang chuan bu phur ho pa chuan an ho ta soka sare po ti tham fe chu an la hon nge a tuna song an lo lampo chu la changtan der don chu anita tlanga song lo lama atal tam boka alunga tileng kher mai tham in trom an nia chu tia chul ramahan changmai turte chu hre omati ve in hruizola wathu ten an bu ti buak an ron char thin te chuan aril ru adek thin hle ani ma se chamreng thei an ni big box si lo nen nun hlui nga ya kur zong asot lo zia hre chiang tu te berzinga mi ani ve hial ome in an thlen chuan chingi le nguri chu an lo lom hle a chingi chuan in va zo ma ve mo chu ti em a nalak na tur ani ngai lo wasin kumbi tam huna angong ana big an ti ania indim dan te hi thiam ve tur a han ti chuan tai te po chuan adika lom kan thok lutuk khran love atam lo matin ani a lo ti ve thuaya ain bual na tur te chu an han siam sak zunga nguri la in apasal sei de uriau hian a ria thian patla nga so a chaw om sia zanria rel ke mai ula a tha om mange a han ti chuan nguri chu rang takatlan chuak watin tlang hne na chuan zanri an rel kep tur thu chu awarhil ngal thuaya an sarep hon chu chumin zanria chu puar takabarin an thian dun chuan an leng chuak zui tangala nguri po chu tlangwal ten ron rim ve thinin an felin an palien hlop na samai bok nen ma se tong ala thiam ve si lo an nui na sa thin kher mai amai ro chu thalai ril ru chak lai ani boka an thu soi tam tak chu a hre thiam ve ruak to a tong chuak thiam chiari lo ani maya tuna song an rel viau hlei thei bik to kher lo mai thei ani tai te po niangi te na bok chuan leng le in palai tira tum thu te po chu tlanga chuan a han kam thota niangi po chu azak ve chai khera mai ala upalovin adu omreu khop mai le ngal veine tlanga po awan nei don khop mai buan la chek zo ve lowa wang chuan anu tra te an riak bo hloma an ron chek sa chu in lama tangin an lo phur ve thina na zong an la tul ri viau maya
du thalin an in kom theinen an leng rei hle a leng not ar khwan nu fe chuan an tin ve ta rama zing lama chuan puthianga te nu pa chu ron lengin chingi te chungchang chu an han soitlanga chingi po in a he lem lova wangle a pasal tur lal fa pa mewani awang chuan tha an ti pui thu te le minun thatak nia an hriat thu te chu an han soya tai te chuan kapa chu tiang ani zongin tha ka ngai mai nang ni nu le pa berin tha in ti zongin a thange yang alo ti ve boka puthianga chuan kalom tak zet mai nang ni u nau hi zong ka fa te ang tak takin kapom thap chewa nang ni la in min za der thiamin min pom thiam bok nen in chunga hian kan lom tak meu mewani tun nu zela po chung khat wo wang nei lo riawa in lo in da hlau da nge kan thei tok tam lo ma se in la ka hian kan tan chebi khau lowang a han ti vele a anu pui pi don tlingi po chuan kan hrin te nen po kan en dang thei hau lo cheu ania ni e kan fa te nen po in po tha in har sat mang ana po nang ni po in pu re lovin in pui ton zel thi nang cheu o alo ti ve boka zan ina palai an ron len don zongin thumum lo thlia pui po a tha ome buaina tam zonga in ti hi ke tha ka ti zong ani lem lovania ahun po pot fan lem lovila tha ka ti mai a han ti le chuan tai te po chuan adik khop mai nang ni nu le pa ten tha in tiangin palai po in lo chonang chu a lo ti ve boka an ni nu pa po tai te te u nau chunga chuan an lom tak mewani tuna chuan chingi te po an soi fel der to mi palamin an nor na sabok nen thasik ral ma nge in wa san lag le ma in loifin tur chuan thu an thlung fel ta der mai aruk tak chuan tai te po chuan a hu phur ru ve hle maya nu le pa tel lova khosa an ni boka an in ngai ve hle mai si har sat na tam tak lo pal tlang dunin tun din hun thleng dun hi an nia tai te po mi zong zong mu sit na kara chak na pe a fui ngat reng tu au chingi hi zong atan hian a lu em bokani a thian pa tlanga po a man mo ve to bok nen an han soi tlanga palai po chu tir zui ve ngal main an pa trial thanga le an then om pa chu kalin ol sam te in an va soi fel nge nge a an ni po rei rial lova in loifin turin an in pe le ta ut mai nguri po tuna zong atlang nel ve to in tlangwal ho la in rim chik te a an neya chung zinga chuan huat lem lo deuh te po anei ru ve hial to ma se tai te u nau mit me ven em awang chuan atilang hau ri lo ani na taka chuan adin mun hi heti ngot hi ani awang hian tai te hian a hoi lem lawani phei chuan atan chuan pasal nei wat chu fu zokin aring ve thina ma se chuti takero chuan a man mo chuang lem lo tuna la nula chuak or chau alani ve tho bok ne adin mun in thla runa wanga chutia tong pong bo rum chu atum ran lem chuang lova tai te la in tu dangma aril ru tak takin ave hlei thei ri hau lo thang liani chu avein angai tu na ala lua thinin ama to ka angai tu in afa kha chong dinga fa song ani ngei om sia engpo ni se an nun phung in ang lo le an seilen lo narama han om chu nom chang om bok ma se nuam ti lo thut chang la anga thin hle maya amai ro chu mun danga in suan ture ro chuan ti mi a angai si lo a farnu ngei poin helai muna hian pasala nei don ani sia chu wang chuan chang dang kan thei ni in a in hre to lovani hun po aliam ve sela tuna zong chingi te le tlanga te po in kopui nei to in nguri nen chuan in khata chuan an la cheng ve fana ma se ai nga ma ten tuero atum to hau lo
tlangwal ho po in an rim na sa in ama la alo mel chelem lo bok nen du tu po anga ti a hai hau lova chu wang chuan be sei omin a om ngai ta lem lovani ani la chuan chung pui nu loi lam reng aril ruwa a om to lova a hmalam hun po angai tua thadu ngai lem lo vasan lak po hun chho le to in lowan pom nak hloma lalpa po in akhua lu seimi an in beng bel chu alomin tuna song lal ro pui tak nia in nga in monua hial lu se loi chu nuwa mati hle maya upa ho zinga po tuna meu song kan khua po apui ve ta ania nge chi kan in pol ve tanak mai ti in anui huwa thina nuam po ati thin kheramai tai te po tut ma ang chuan ram lam ringot chuan alunga lua to em ran lo in lama tap tom chang la anga ve ta viawa tial pui ero khobu naya om to lovin atan che chual pal thei omani awangin tai te chuan ada hlata riau maya an in mukhat ve rai to nge ani kumin chu tlanga ne na an lo pompo akara hladunin mani se muar hana ti ang main mani tha ti zong ram pomin tlanga po malam hun thlir chunga malak alo ngai ve ta bok nen thloma po adu zau ta hle mai lovat ram ria po in lu seite angin an ria khom dual lem lova mani lo poma an ria chil mai loma tai te po chu riak ve in ama mai ni boka chome lama zong aphang lo kheramai sakhi pakhat po chu atan rei fe dayani awang chuan sakhi sa arep dul maya ma se mi hring hi kan omna apianga du saktu le ngaina tu kan nei angzel hian aruk takamin horiau tu la anlo om ve zel thomai fam kim lo na khovel ni miau hekle a hiat hlek lo chuan mang khu ma le akoite an kho pasal tha tura lo be fat chuan chutia an nampo ni hlei lawa kara pasal tha ber ang zia zanga lalpa du sak a han ni mai song ngai thiam harsa an ti in an thian ho chuan an lo soi ve fo maya ma se lalpa an za na le tuna phei chuan tai te u nau nu mowa hial an loi ta bok nen minaran tan phei chuan khoi chi rual an ni to lo na in rem chang ero an dap ruran reng thina hun rem chang chu mu thei takang mole ole bung som thum le pali na chu ti khan alo top le ta bung som thum le pangana min lo ngai thak sak le theu don nia